Ni hnih liam ta khan State University Lunglei lama dah ngenna nasa taka kal a tichuanin Pu V Malsawmtluanga he lampang mla pawn ban inhuam hialin HPC Chairman atanga ban inhuam hialin ah an nawk a ni. Tichuan vawiin a lo nia, vawiinah khanin Thenzawl lama ka kal lam lamin sorkar motor hi rawn tlan phei a kan intawk a, e Minister rawn zin tur an awm em mawni le ka ti Pu Duha Lunglei lo kal lek lo nia. Lo ti ding la han chi bei te pawh chak awm viau nang mahse an min chi bei hman lo. Ta takin a, kan chhiar ang aw. Mizoram State University chu Lunglei ah din a ni dawn tih Chief Minister Pu Lalduhawma chuan vawiin khan a puang a. Chief Minister hian vawiin khan HPC Conference Hall ah thu thar theh darhtute a kawm a. Mizoram State University chu Lunglei ah din a nih tur thu leh Aizawl lama dah tura dan an lo siam tawh chu tih danglam a nih dawn thu a sawi. Thu thar teh darhtute zawhna Tuna Cluster College a puan tawh te ti danglamin Lungleia College ah te Master Degree zawrhna awm dawn em tih chhangin Chief Minister chuan Master Degree zawrh theihna tur chu an thuneihna a nih angin tih belh theih zel a nih thu a sawi bawk a ni. Kim chang zawkin chanchin thar an puang dawn a rawn ti a, Pu Duha han sawi lai vel hi ka han en lawk ang nge ka han zawng lawk ang nge a awm ngei ngei ang. Awle, ama aw ka ngei chu awm hran pah lova chanchin thar puanga an cover vel kha ni mai a, ama thusawi aw ka ngei awm tak in ka ti kan en mai mai a mawle. Awle, khami ching kha chu kan. Nimin November ni 20 khan Lunglei lamah Pu Duha rawn kal a, tichuanin State University chungchang te thutlukna te rawn siam a, kan hria kha kan en duh a. Hetah hianin Pu Duha rawn zui tur zingah hian helaiah hian kan hmuh ang hian Pu TBC-a, Pu B Chhanzoa Minister, Pu TBC-a Advisor to Chief Minister Pu K Saitluanga, PIO to Chief Minister leh Pu C Lalhmunliana tel tura ngaih an ni a. Tichuanin helaiah hian media mite chuanin bengvarna page ah hian a rawn update a, Facebook ami kha maw? Hetah hian Pu TBC-a kal ve lo a ni. A rawn ti leh tlat mai ni. Chief Minister chu rawn pu rem a tel mahse tun hnaia Advisor to Chief Minister atanga banna theh lut TBC Lalven chhunga lung mla chu Lungleiah a kal ve lo nia hriat thu bengvak nen Lunglei media mi a biak pawp chuan a sawi a rawn ti a. Hei hi thil serious em em ni lo mahse engvanga serious nge kan tih chuan tun hnaia Pu TBC hian Advisor to Chief Minister a nihna atangin banna theh lut a, Pu Duha hian ka pawm lo a ti a. Amaherawhchu chu pawm mahse miin banna an theh loh chuan ka bang an ti a ni maithei a. Chuvang chuanin hei hian boruak a rawn nei deuh hlek a, hei a lo chhui pawhin an chhui nih chu maw? Chu chu a ni a, chuanin nia kha State University chungchang pawh kha Lunglei ah chuan tin theih loh hul hual ni khan an sawi a house ah khan chuan Lunglei lampang ah kha chuan din ve theih dan a awm alawm mawle tih pawl an awm bawk a, Pu Duha khan e kan din ang a rawn ti leh mai bawk a, ih tawngka tiam nge nia nga takin a thleng dawn tih kha a ni. Chu chu kan lo ngaichang leh dawn a nih chu. Awle tun tum chu Remthanga comedian search ah a lar khawp mai a, comedian search a an video te hi han upload chhawn phal loh tite ni mahse Remthanga hi chu upload chhawn nasat pawl tak a ni, khap hleih theih pawh a ni lo ang tih tur khawpin an upload chhawng nasa a, tin thil dang dang te pawh ni tho kha ka rawn sawi tum ber a ni lo a, helaiah hian Remthanga a video an edit hi a zai lai an edit hi kan lo la en loh takin kan ngaithla phawt dawn a ni chu mi hnuah ka sawi duh ka sawi ang. I icon ai tel a, i lo tla palh tawh a, i lo tla palh a, i van dawi palh a, tah chuanin pakhatin a comment che, a lunglen thlak hle mai tih zanah chuan eng hla ngei sak reng reng a, khawngaih in. Ka hmangaih LM tih kha nia. Engtin ngei sak a, chu i tla tur khawp chuan helaiah pawh hian kan hmelhriat te an nih ve na lai chinah i tel leh pawn insawi pui thei a nia, i aw pawh hriat a chak awm tho. Ka hmangaih LM nang ang An awm lo val zawng zinga lo kir leh mai rawh ka tawn a. I rawn ti lunglen thlak. Thin ngaihna awm leh nem ka tel te ka dawn. Pi Rosie. Aw kha kha nei a, kan lo la hmuh loh takin kan play mai mai a ni. Ka rawn tihna chhan ber zawk taka chu Remthanga hianin a thil dawn zawng zawng kha Ṭampui ngai tan a pe tih hi helai na kan sawi tlat mai a, ngaithla lawk ang aw. Khanin a lunglen thlak hle mai min ti tu khanin cheng zanga mi rawn thawn bawk a ka lawm hle a chuanin ka account ah hianin gpay a rawn lut hi a awm ve nual bawk a chuan hetah khias hianin ka kawl nual bawk a hei. Vawiin ah hei thingpui te kan inna tur a lo awm a mi min la daih ang tiraw? E hei hi. Thingpui pawh kan in ang. Kan in ang chuan ka pawh kan la ei leh ang. Chuan ka mahse a chang che e. Chuan kumina ka dawn zawng zawng hi mirethei chan hai te mask thawmhnaw nei lo te tan ka hlan vek dawn. A le a lawm le mai ente. Kha tak khan e a ti ropui ka tih chu ka rawn ain Ramthanga hi a aa miah lo va. I aa deuh ang hian a lang a, at lohna lai riau hi nei a maw mark chu uang peih ve a, khatianga mirethei chan haite tana hlan vek kha tha ka ti khemi video original khi en tur awm a marawh chu a upload tu hian auto dubbing auto dub kha lo on a chu chu an voice zawng zawng kha a in remove vek a enge a in edit danglam vek a chuvang chuan a original video khi en tlak lo a helai facebook a an rawn dah tawi te hi ka rawn la chhuak a ka rawn tih lan chhan tak zawk chu rawn thanga hi a aa lo. A rilru hi tha ang reng a, a aa lo ka tih vang khan a fing lutuk tihna phei chu ni hauh lo maithei a, finna lai pawh a nei a, fin lohna lai pawh a nei a, a fin avanga hei leh then boruak nei a ni a. Chulai tih ah chuanin ka sawi duh tak zawkah chuanin ka rin loh lutukin tanpui ngai tan ka pe vek a tih kha mak ka ti a, tun tumah hian mi tam tak fa lo kan awm ka ring a, amah hi kan hlimpui huah huah ringawt a mahse thil tha tih khi tar lan sak ve hrim hrim kha ka duh a nih chu tun tumah hian maw.